Eng tiang a rei po ni se I first kiss kha chu I thei ngil mai lawang. I mi du tak nen I mut ma a darkar khatal in biak hian thlamuang takin I mut thei pha then. No pang chuan a chung ko zia zel khulaya a thian te akum na a alan ti thin. Hmeichhiain a kher lo thut che chuan ama mo lai ber che ani tlang pui. Mi pa in hmeichhe hleitling vun nal sam tha le mitmeng nal tak an du chan pakhat chu an fa te chun turatan an ti wang ani fo. Padruma in kalkhuma I tap vak vaka I hma I phia engma thling lo angmaya I ron chua le hian mi chak tak ini wanga ti thei ini. I mut hun bi atanga darkar ni khatvel mu tha thei lawa I om hi I thin ti se tu atan atok viu. I hlangai nat ber te hi tuna I thin lung din mun ne na in bil ani zel. Apa in afanu le khazir theinan akal a hral lo chawa afanu chu abial pa awangin a in oklum. Anung changa wanga mangai ini chuan a engkim kha I mumoi to mayang. Mi zakzum lo tak le trong du tak te hian thian siam an ol samin an bula o manuama ma se an nin om ma du. Kan thin na rim lai hian kan ril ru a chak jok tlang pui. Kan nui dan hian thil tam tak kan soi thei. Kan lung ngai te, kan hlim te, lem kan chan te, kan nun ron te, tu emo kan du ti lan nan te. I thil ngai tua lo thei mia lo pathum te. Cho sex le thil lo om. Mani thil ti sual ai chuan midang ti sual hi apoi jok tura ngai na hi mihring ril ruzia pakhat ani. Hmeichhia te hian thu tak le lutuk hi an ngai na lawa fiam thu le lutuk po an ngai na lo. Zina pianga motor tuk ver bul thlang ve zia te hi motor an rui thin wang ani lo vek chuan motor chuan la ya mi kom pe lo te an ni tlang pui.